Vawiin hi nikir thla ni 19 a ni a, Pu LH Rohnuna kan kawmna part 2 kan rawn ti chhuak leh thei ta a. Hetah hian sap nula nen a naupan laia mak taka inbiak dan kan rawn ti lang dawn a. Tunah ama aw ka ngei i lo ngaithla leh ang u hmiang. A bul thum atangin han sawi ta ila, ka naupan lai hian sap pahnih hi ka mumangah ka hmu a. Min han be ta a. En biu an han tia. En biu a. Aw. Hai a fa mak ve. Chu chu naupan lai i ti a ni kha. Aw. En biu an tia maw? Keini aw kan chhang let a. En bi en siu kan tia. Mumang thil a ni a. Aw en bi en siu. Aw a thang laih ve Aizawl lamah pawh he thu hi chu. Aw. A va mak ve. A nih i chhan letna tawng chu eng tawng nge ni hre thei lo? E hre thei lo. En chu kan han inhmu a, min han bia a, en biu an han tia, kei khan en bi en siu ka lo tia, chu chu engtihna nge ka han intih khan lawnna ka la dawn tih a ni. Lawnna a? Aw. Lei lawt lam te pawh ngei ni ngei ni. Aw mumanga thil lo awmah chuan. A va mak ve chu tak chu lawnna ka la dawn tihna a lo ni maw? Aw chu en biu an ti ta keiin en bi en siu ka han ti a. Aw thang laih ve Aizawl lamah pawh he thu hi chu. E hre thei lo. En chu kan han inhmu a, min han bia a, en biu an han tia, kei khan en bi en siu ka lo tia, chu chu engtihna nge ka han intih khan. A lawnna ka la dawn tih a ni. Lawnna a? Aw. Lei lawn lam te pawh ngei ni ngei ni. Lawnna ka la dawn. Aw. Mumanga thil lo awmah chuan. E, a va mak ve chu tak chu. Lawnna ka la dawn tihna a lo ni maw? Aw. Chu en biu an ti ta. Keiin en bi en siu ka han ti a. Tichuanin sap nula rawn kal kha a kha i han chibai ve thla te i han lak pui bawk a tiraw? Hman kum lawkah i ti mai ang. Kum thum kum li a kal leh kal chauh ang a rei lo. A hming hi ami han chibai kha? Hre chuang lova. Ka duh dan pawh ni bawk lo va, ka zak viau a, mi ka hnawn a, nangmah hian i ka duh a ti tlat sia ti tu khan ama khan maw kan in zui phei ta sawt a, Goldie zawn vela thu eng hum kha kan va pan a. Tuna mual LDSC ground kan tih mai, Dubi mual kan tih kha tiraw? Keini pavilion bul a lai luma thu khan kha te ka va hmuh khan eng hum a, ama chuan min kai phei chawt chawt a, kan va ti ta an be zat zat thiam reuh a, a kha bulah khan thu rawh a tia, ka hlat deuh a va ngheng rawh a ti zel a, tah chuan. Kuah rawh te tia ka kuah leh a, kha kha khati teh ringawt chu ka tia kei lah khan hetiang hian ka tawng chhuak ta very very good kan ti ve ringawt a, ani kha chuan theng a ti vei zeuh aw. Chu zawng chu a ni leh mai. Hlawhtling khawp alawm. A lo eng hum mai tia mi kha? Aw eng hum. Eng hum mai maw? Nia sa pho in eng hum. Mipui zingah chuan eng hum mai ni. A kut bawr te pawh hi chawm nalh tak a ni. Serkawnah kan awm a, kar khat kan awm ang tih vel amah. Biakna atang kha chuan a hriat theih a. Gospel Centenary lai a rawn kal sangkhat zakua 94 a khi ti lai LDSC ground a a lawmna Centenary lawmna an buatsaih vel a rawn kal kha ka hmu ve a Keroli ni maw ni kha aw Kerolina i nge ni kha aw hei pawh a ko pang atang khan kan zu thlir ve a a a tha vih vih a reuh khawp mai an pian hi tha reuh hlawm a ni ho hi Mizo nula Mizo vun rawng ang ni se saw nu chu a intha zawh hmel thek thawk hle mai a tih tur hi ni tlat a maw an hmai te hi te deuh hlek a an hlei hi tling khawp mai a tih khan. An pian hi an ni hlawm a tiang an sang thelh thawlh deuh lam kha an nia. Mipa pawh kha rawn kalin ka ria hmui hmul buang deuh thek thuk kha maw. An vun hi chu kawng leh lamah chuan nalh vak lo. An Mizo mit atang hi chuan eng emaw var ve vu lutuk deuh hlek a. En chian phei chuan an hmul phurh hi eng nge a hraw deuh hrek hruk te hian a lang ve a maw. Nia. A chu sap nu i mumang lama i inbiak dan te pawh chu a satliah lo riau chu en biu tih a mi kha en biu. Aw en biu an tia kei khan en bian siu ka ti. A engtih na nge ni a eng rawh. Enge ni kha awmzia kha leih lawn ni lo. Aw lawnna kal a dawn. Lawnna kal a dawn. Tih kha a awmzia ber a mumang a lo lang ta chuan ni. Ee mak aw a hrilhfiahna pawh awm ve reng mai maw lawnna. A ka chu ngaithla ten an duh dan ten an lo hrilhfiah ve tawng a maw. Ngaithla tute a ka channel lo ngaihvena lo thlir tute zawng zawng hnenah thuchah duh tawi te kan nei ve a. In mumang lamah te sap nulain en biu a tih chuanin a lawnna ka la dawn tihna a ni a, a rang ranga lawnna zawn emaw i duh leh la la ti mai turin kan inchah a ni e, mangtha vek ule.